Vawk Vulhtute Thian ke Khawlhring official Piggery YouTube channel Vulhtute chibai ule Vawk Phar skin disease le Enkawlna kan soidon ani Vulhtute abula tanga top thleng minor thir sak theu don nia Vawk Phar skin disease anti hian chi sang sang atam em a rulhu tan paya wangin Vawk an phar thei ani tuin tur an tlak chama an vuna rolo tuk chuan Vawk an phar thin bok ani tin thlai atangin ringwam an kai bok thin ani ti kha Vulhtute kan theu don nia Vawk in an chen na in abal tuk chuan vun nat na an vei thuai thin ani chu wangin zoram hun sang sanga Vawk Vulhtute kan Vawk in le avelte kan ti fai kan ti thiang hlim thin tur ani he channel hi ilola subscribe lo ni chuan khongain min subscribe sakla notification khai on phei chuan video thar a chua piang ini first sia thei don ani like khamin han pek sakla comment section lama ingei dan te min soi sak ve bok don nia Vawk Phar skin disease le Enkawlna I Vawk alo phar chuan I Vawk dang ten an kai vat lo dan da sang hal vat thinang che sabon senemo a ai dal zok sabon emo mangla tui tam tok nen bual fai thin ro riak oil uluk takin chul thin bokang che Dr. Ronla azuna e kathisen an exam nuwa engwanga phar nge ti an hrianga damdoi an chaw thinang che I Vawk in a fai tha in ti thiang limla a in le avel damdoi mangin sil thin ro I Vawk te tui thiang lim du to ka in tur an kuanga chung thinang che zoram hun sang sang le tlang sang sanga Vawk Vulhtute in lo hlok puya in lo tangkai pui ngei ka be sei ka video te min hlut saka abula tanga top thleng min thir saka wangin ka lome